Hei vawiinah SCERT in Science leh Mathematics a subject a zirlai thi tha te hnena sum fai lawmpuina hlanna hun an buatsaih hi a lawmawm hle mai a. Kan mi hlui te, kan mi hmasa ten a ngaihna an hria a, Hei 46na kan han thleng chho tawh a ni a, pe tam thei thin lo mah ila, hetia kan inhriatpui a, recognition kan inpek hian zirlaite a ti phurin, nakin zel atan pawn a ti chakin a hriat a ni a, kan zawngchhang zel hi a tha ka ti a. Hei zirna hi kan sawi fo tawh thin a kan hria a, ram hmasawnna kengtu lian ber te zinga mi a ni a, zirlai te, thalai te an tluk chhiat emaw zirna lampanga an san loh viau chuan ram hmalam hun kha a ngaihtuahawm thin a ni tih te kan hria a, chumi ah chuan science leh mathematics hi a pawimawh zual em em mai a. Khawvelin a hmasawnna a hmuh kan ti a, revolution kan tih ang chi te, khatiang chi industrial revolution te pawh science atang te, khatiang mathematics lampang atang te a rawn intan thil tam tak chhut chhuah ngai, chhui chhuah ngai, buaipui ngai, test ngai te, khatiang anga tih ngai science in a kalpui atanga rawn in kal chho a ni a. Hei tunah hian fourth industrial revolution Era, Industrial Revolution 4.0 ah kan awm an ti a, chutiang chuan hun kan hmang chho a ni a, Artificial Intelligence te, Nano Technology te a biotech tih te kan sawi nasa tawh a, chutiang chuan thalai te hian hun kan hmang a ni. Ka fanu hi tunah kum sawm a nia, ChatGPT apa note engtinge ka siam dawn a rawn ti tan tawh a, ka tihsual te pawh niin ka hria a. Tiang chuan AI khan khawih tawh a ni. Tunah hian AI chu kei hi graphics lampang tui ka nia, lemziak ve nasa thin ka ni a. AI hmangin image kan generate a, thla kan la a, ka fanu te hi tiang te kan ken tir a, eng nge ni samurai warrior lema te kan chhuah tawh a ni. Anime Pui deuh deuh ang khan a rawn chhuah tawh a, khatiang khan AI hi keini chhungkua pawh hian kan lo hmang ve reng tawh mai a, kum sarih a nia kan fanu pakhat phei chu a thlalak hi min lo siam that sak te te zawh te thlalak a la tih khan i cartoon in a chhuah a chi hrang hrang in a tia eng nge eng lem a duh te kha demon a description a siam a chutiang chuan helaiah pawh kan lo ti ve tawh a ni khawvel hmun dang an sawi kha hetah pawh kan sawi ve tawh reng a, zirlaite pawn thil tam tak chu inhriain ka ring. ChatGPT assignment tih nan te khatiang te i kan hmang nasain ka ring. Chu chu kan khawvel dinhmun a ni tawh a, i kan khawvel kal chak dan kan hria a, chutiang chuan hma kan lak a ngai Mizo te pawh i ke kan pen ve ngai a, chumi ti tur chuan SCERT te pawh hian i Mawhphurhna lian tak an neiin ka hria a, naupangte khawvel a hawi rual a an hawi ve theihna turin hma kan lak a ngai a, chumi tur pawh chuan an inbuatsaih nasa thin khawp mai a, kan titi ho thin a, i nasa takin hma an la a ni. Zirlaite he award dawng tur hian inpek a ngai, inchhiar tam a ngai, i eng nge ni? Helai award a dawng tura in rawn din chhuah na eng nge niang a kal kawnga hi a na mai lo ni tih hi ka hriatpui cheu a, zanin zan nge in tlaivar ti tih ang tih te ngaihtuahna a rawn lang a, in inpekna, in taimakna, thiam chaka in tih luihna, in beih chang changna kha i kha khan tun hin a hruai thleng cheu a ni. I midangte tan entawn tlakin awm zel rawh u tiin kan fuih duh cheu a, tunah hian an entawn mek cheu a, in hlawhtlinnaah hian in thian ten an lawmpui rual cheuin an ngaisang cheu ni tih kha kan sawi duh a. Hei zpm hian policy hrang hrang kan nei a, zirna a kan policy pakhat tarlan lawk ka duh a. Exam an hmachhawn leh tawh dawn a, class ten exam tuna a thar turah hian a ti tha 50 atangin engzat nge mi 10 nge 20 nge i a fak chuan kan la sawi thei lo na a, UPSC grooming kan ti dawn a ni. Matric an pass atang hian kan tan angai kan ti a. BA an zawh, BSc an zawh emaw BCom an zawh tawh hnuah a ni lo pawn Master degree an neih hnuah a Civil Service lampangah ka kal ange han tih thar leh ai chuan heta tanga grooming kan ti a, an vaiin an lo ti lo pawh a ni thei. An zinga mi pahnih pathum khan an lo ti tlang a, khata tanga i habit an lo nei emaw anmahni thluak kha a enge ni an lo practice chhoh An thluak an lo tih chak tawh chuan nakinah coaching pawh kal sela advanced in an zir thei tawh dawn ni tih hi kan ngaihdan a ni a, chumi tur chuan hma kan la dawn a, i nangni ho chu in lo chhuak hman chiah a, in tel lo chiah chiah in naute ho an van ei dawn a, matric pass atangin grooming kan ti dawn catch them catch them young policy kan hmang ve dawn a, chutiang chuan hma kan la dawn a ni tih kha kan sawi tel duh a. Tin, zirlaite an hlawhtlinnaah hian zirtirtu, kaihruaitu an tangkai khawp mai. Chutah chuan in fakawm ka tia zirtirtute zirlaite chu guide tur an ni a, kalkawng hrilh ngai an ni a. Chutah chuan zirtirtuten extra class te in lo kalpui a, chutiang chuan nasa takin hma in lakpui a ni tih te pawh kan hria a. Chumiah chuan I midang lo chher zel rawh u, theihtawp lo chhuah zel rawh u, a rah a chhuak in la hmuang. I keipawh zirtirtu thawkin an kum 20 dawn kan lo zirtir tawh a, a hlim awm thin a ni. A hnuah khawi emaw kan kal te hian kan zirlai han bei chang chang kan tihpui chang chang ho te khawi emaw ten lo thawk a, engtin a phai zinah te pawh khawi emaw an lo awm ve a. Khang kha i a rah kan hmuh te a ni a, keimahni kan lawm, nangni pawhin lawm tlangin ka ring a, tuna i in thawh rah i nauten i an singa hi i ka lawmpui tak zet cheu ni tih kha i kan sawi leh duh a, tin sawi loh theih loh nu leh pa te an ni a, nu leh pa te fa te zirna kawngah lo menpui chang chang tu te Lo fuih chang chang tu zirlai tha lai an nia inkhelh te maw thil dang tih pawn chak ang, computer khawih te pawn chak in ka ring phone khawih te khatiang ah khan a then chu strict taka han tih thak te han in hauh chang te pawh awm ang, khatah khan i ngun takin in ngaihtuah a in fa te hmalam hun a pawimawh zia hre chungin in strict lui te hi A lawmawm ka ti a, fate kawm ngaih theih turin faten zirnaah pawh an kal a, an kal nat deuh pawh a, a nu te phei chu zanah thingpui te in lo lumin ka ring a, in lo menpui a, khami zawng zawngah khan a rah chhuak hi in faten an rawn seng mai chauh a ni. In support na avang hian in lo bei chang chang na avangin ka lawmpui tak zet chauh a ni tih kha kan sawi leh duh a, hei. Globalized world kan tih a ni chin a ka sawi tawh ang khan khawvel hi a danglam chak em em mai a, thil kan sawi te a keini ngei pawhin hmahniah kan sawi a floppy te pawha kan hmang ve hman a ni, floppy disk a floppy tak tak mai kha thlep nen nen mai chi kha chu chu computer danglam chak dan zia te hi a hretu a geek chi khat hi ka ni ve a, a hretu zinga mi pawh ka niin ka hria a. Tuna kan zirlai te ho pawh hi khawvel a danglam chak angin in danglam ve thei tur a ni. Tin, nu leh pa te pawh hi ka chah duh cheu a, computer in lei chuan mawhphurhna keng tel eng nge an khawih, eng nge eng atan nge an hman tih hi kan en tel angai in ka hria. Kei ka strict khawp mai a, ka fate hi tablet chu kan lei ve reng. Amaherawh chu I app hmangin an khawih theih chin ka siam a, dar kua leh 15 chuan an tablet kha thi hmak mai a, a hrana min dil a ni lo chuan an khawih thei lo, tlai dar li hmain an khawih lo reng reng, tablet kha tlai dar li hmain an hawng thei lo a, an app khawih zawng zawngin ka hriatpui vek bawk, darkar in zangin youtube an khawih a, chrome an khawih pawn eng nge eng app nge an khawih a kha a hun zawng hi ka hre vek a ni, ka strict ang reng khawp mai, amaherawhchu chu chutianga responsibility Kan lak tel lo chuan kan fate tan i thil a danglam chak lutuk a, an in adjust thiam lo ang tih hi hlauhawm a, chu chu nu leh pa te pawh hian kan zir a ngai. Tin, a danglam rual hian kan danglam ve lo ang tih ka hlau thin a, zirlai te pawh in danglam chak a ngai, a thiam thei rual in nia, nangni ho hi a thiam thei rual i a danglam chak rual kha in ni. Nokia company kha kan hre rengin ka ring a, khawvelah i Phone market 160 chuang khan capture hman a ni. Pui lutuk amaherawh chu an danglam ve ta tlat lo a. Symbian Operating system ah an bet rei lutuk a, Android a lo kal a, i iOS tih te a lo awm a, Apple in an lo siam a. An operating system ngaiah khan an bet rei lutuk, an danglam ve lo khawvel danglam rualin an tla chhia tawp ah chuan Microsoft in a lei tawp. Microsoft in a lei khan a a lei dawn khan an ceo khan press conference a ko a, a tap a ni. Tihsual kan neih pawh ka hre lo sin le a ti a, mahse tihsual an neih lian deuh chu an danglam ve ngam tlat lo. Danglam tur khan ken pen tlak lo a. Chuvang chuan zirna ah thil tam takah hei zirtirtute, school neitute khatiang pawh ka hmu nual cheu a, nu leh pa te pawh kan danglam tel ve ngam a ngai a. Chumi tur pawh chuan kan in bih tel a, nu leh pa ten a thiam rual an nia an ni ho hi guide nasat bik pawh an ngai, enpui nasat bik an ngai. Chuvang chuan nu leh pa te zirtirtu te pawh khan enge khawvelah thleng an tan hian an hma lamah hian enge kan chhawp theih tih hi kan in en tam a ngai tih kha kan sawi tel duh a. Tin, a dawt lehah chuan ka minute 15 zo tep a tlem ka pel hret dawn. Naupang ho ka chah duh cheu chu khawtlangah leh kohhranah inhman dan chik tawk hre rawh u tih ka sawi duh a ni. Kei hi KTP ah OB reng thin, kumkua ka OB a, i a sawi tur tak chu ka ni thungin ka hria a, KTP OB ka pha ni. College hi ka lut hnem ang reng a, mahni chungchang a ni na a, i fuihna atana tangkai nih chuan i lo hmang ta mai la. Pachhung College ka kal a, Government Aizawl College ka kal a, Bhawanipur College ka kal leh a. BCom ka pass tha lo em mai ka tia, Hrangbuana College ah ka kal tha leh College pali ka kal a, BSc te pawh ka kal hman a ni maw, BCom hmun hi tangin ka pass chhuak a, chutiang chuan ka tei chho ve a, kum khat ka chawl leh MCom kan zir leh a, i Kohhranah kan inhmang ve bawk sia, KTP ah kan third sem thleng kha chu ka inhmang viau a, Fourth sem kan tih dawn a, enge niang a kum leh January to June ah kha fourth semester a ni tawh a, OB kha ka ni bawk sia, December thla tawpah kan inthlang a, chutah chuan Secretary ah, Mizorama branch lian ber Secretary ah khan min thlang hlawl mai, nomination list a awm lo a, ka pha thei si lo a, nomination list awm lo atanga duh duh thlan tawp mai ah khan kan Secretary hlawl mai sia, a hmun leh hmunah ka pha a ni, Pastor ka be lawk a, Kohhran Secretary ka be lawk a, nu leh pa ka rawn lawk vek a, ka OB pui te ka rawn lawk bawk a, Ka pha tawp mai a, i pahnihna kha ka la nia, pakhatna kha ka ni duh sia, i Kohhranah kan inhman chuan zantin deuh tho mai kan chhuak si a, an pha thuai mai a, inkhawm lak loh laiin pakhat a rawn ang chhuak ngat ti ngei sawi lawk lo a rawn tia, inkhawm banah kan thianpa pakhatin nakum chu i dam lo na ngawt ang han ti tal mai a, nuam lo viau a ni, amaherawhchu Pathian nen kan inkar a fel. Chuan i theitawp kan chhuah a, KTP ah pawh chuan committee member pawh ni tawh chuang loin min awl a, mahse group ah finance ah min tlang leh a, eng nge ni faith promise te chu khan an khawn leh zak zak a, i inkhawm erawh chu ka thulh chuang lo a, amaherawh chu a hman berah kai eng nge niang kan tan chuan kan nih tura kan ni pha loin ka hria a, Pathian zarah ka gold medalist a MCom ah. BCom kha tha tha tak a pass a ni. Maw a hmawr bawkna chu ka tang ve tawh a. Chah chuan Pathianin mal a sawm a kum leh ah PUC ah ka nghet a. KTP pawh chu kum riat vel kha OB ah ka ni chho leh a, a hnuah min han nominate leh a. Tiha kan inhmang chu inhmanna hun kha chu la tam tho a ni. Hna nghet neih hma amaw kan nih tur ang kan nih hma chuan inhman loh ngam te pawh kha ngaiin ka hria a. I inhman lo tih pawh khan i in lo bet chut chut ange thlan laih te ka thulh ngai chuang miah lo nia. Lehkha kan zir a kan ti ve chang chang a, ka gold medalist pui thak thlan laih thulh miah lo in chuti chung tho chuan inkhawm kha ka ka theihnghilh chuang lo, ka inkhawm kim thap thap tho ni. Amaherawh chu a a kul a tai ber a secretary ber kha chu ka phat thuai a, mi min en dan tur leh pastor fapa ka nia min sawi dan tur chu ka ngaihtuah lawk amaherawh chu Pathian nen kan inkar a fel chuan i Enge nen ka thil tumah kha chuan a hmawr bawkna a ni tawh a ka ti a, i ka ti fuh pawn ka hria. Kan huaisen deuh hlek pawh ngai, khawtlang hian i inhmang vek leh engkim a hruaitu en lo tur hian an beisei lo chu, min an lo e fak chu an lo enge an lo ruat chho cheu ni pawn tawp dan chin in hriat a ngai, tih dan chin tawk te pawh in hriat a ngai. Chuvang chuan a thiam thei rual in nia ka sawina tur tak pawh niin ka hria. A them thei rual in nia i in hman dan chin tawk hre rawh u. In hma lam hun i tibuai palh emaw khatiang zawng te Kohhran khawtlang kher ni lovin games te pawh ni, sports ah te pawh ni. PUC ah i Mizorama 12 a pakhatna kan admit that leh ngai a awm a, games a atchilh lutuk a, Delhi ah chu kal a, All India tournament ah pakhatna te ni thin a computer games a atchilh a, mahse a tawpah chuan tingaihna hre lo zirna tho a rawn let leh, admit thei ngem an rawn tia kan admit leh hram a, ah enge ni kum engemaw zah a tih tawh loh hnuah second chance chu kan pe. Amaherawh chu games pawh kha All India pakhatna pawh kha a la thleng thui thei chuang lo. BCom graduate chawh leh tho kha duh chuvang chuan i nangmahnia chu thiam thei rual ania thiam thei tawh te pawh kan lo enkawl tawh thin a. I PUC ah a thiam thei rual a rawn kal khawm a, inkhelh ringawt te ngaihtuah leh hnuah kan buai tho. Chuvang chuan a chin tawk kan hriat a ngai, amaherawh chu Kohhranah chuan in hman tur, khawtlangah pawh in hman tur lumenna te in kal rawh u. In ngaihtuahna eng nge niang eng nge ni in environment te kha ti zau rawh u, inkhel rawh u, amaherawh chu a chin tawk hre rawh u kan ti leh duh a. I in lehkha zirnaah hian thiam duhna Nge niang tunah an chang ni ho phei chu in curious tlangin ka ring. Curiosity hi a pawimawh khawp mai a. Amaherawh chu curiosity tunah scientist ho tam tak te pawh eng nge niang an ni khan thil an hmu chhuak a ni mai a, a hlawkna tak tak hmu chu chu helai ami midang daih khan lo ni thin a. Hlawkna hmu tel tei tur hian ke pen tel ro tih ka sawi duh a. Business kei hi commerce zirtirtu ka nia, kan sawi ziah chu pain a ni. IIM Calcutta ah entrepreneurship ka zuk training a, chuta ka hawn lian ber chu pain points, pain a ni, eng nge kan harsatna? Nakinah nangni chu researcher rual te pawhin la nih ka ring, eng emaw in la ti ang, eng emaw tal chu in nih ka ring nangni ho chu. Chutah chuan eng nge Mizoram hian harsatna kan neih? Enge kan pain tih hi lo hre turin ka chah leh duh cheu ni. Chumi chu enge Mizoram in harsatna kan neih engtinge kan sut kian ang. Chumi tur chuan affordable sustainable solution. Tunah hian petrol te pawh hi petrol alternative hi biodiesel te biofuel te a awm nual a ni. Amaherawhchu chu siam chak chhuah a hau tak lutuk a, tuna petrol kan nei te diesel kan nei te ai hian a siam chhuah man a to avangin kan nei lo mai mai. An siam chhuak thei lo ni miah lo, an siam chhuak thei reng. Mahse affordable a ni tlat lo solution ah khan. Sustainable a ngai leh bawk. Chumi ti tur chuan in ṭan a ngai, ngaihtuahna lo seng rawh u. Tin, danglam a ngaih hunah danglam ngam rawh u tiin ka chah leh duh chu a ni. Thil reng rengah nakinah in hmaah situation a rawn awm dawn, in ṭhiante hoin an ti nih pawn ti lo ngam rawh u. Chumi ti tur chuan tun aṭangin ka fuih duh cheu a ni. Danglam ngamna nun hian thui tak mihring hi min hruai thleng. In thiante an lo danglam ngam lo a nih pawn nangni chu lo danglam ngam rawh u. Nih tur ang nih ringawt te pawh kha danglamna a ni tawh tunlai khawvelah chuan. Thianten eng nge thil ni lo deuh an tih pawh khan nangni chu e ka ti ve dawn lo. Khamin nun kha nei rawh u i a hlawk a ni. Tih kha kan sawi leh duh a, chuan hun ka hmang rei tawh lovang i in kal zelna i duhsakna ka hlan cheu a, i in kal zelna turah nghet takin ding ula, Mizoram, Mizoram rawn ngaihtuah rawh u, Mizoramah hian tih tur a la tam lutuk, danglamna thlen tur a la tam lutuk, nangni ho nakina kan future Danglamna thlen theitu tur te in ni a, chumi tur chuan kan beisei tlat cheu ni tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e.